Mizopa kawtchhuah kan lo lawm vek cheu a, hei kan chhungkua ina Mizo tak mai Zo inthuam te leh Zo hnathawh dan te kan nei ang chhun chhun he ka video hianin rawn tih lan ka tum a. Amaherawh chu rinai takin Zo inthuamna lampang hi kan lo uar over lem lo a, mahse kan nei ang chhun chhun te kan ti ve hram hram a, en lo en dawn nia. Kan te ber kan tlangval erawh chu Zo inthuamna hi a lo la nei lo a, kan la tihsak lo a, a kum te la naupan deuh vangin amaherawh chu Mizo ina Mizo kut chhuak ngei mai ipte hi a ak ve thin a, inkhawmna hianin hlabu leh Bible hi a ak ve tat thin a, chumi a ahna chu a zo thuamna ah kan ngaihsak ve mai a, tiang chuanin a zo thuamna. Kan neih chhun a ni ve a nih chu. Heng puan tah te leh la hlum te ah puan puan ban tih te kan naupan lai leh kan tleirawl chho thleng a kan nu leh pa tena ah kan nu tena min lo tih tir a kha nia hmeichhe hna leh mipa hna a awm hrang lo titu te kha kan nu leh pa te khan ni sia. Ah hmei a pain tikhan puan an tah nasa a, an puan tahna te tikhan kan pui a, la kan hlum a, kan hlum zawhah puan kan bang a tikhan khatiang reng reng khanin ih kan nu te kha kan pui thin a ni. Chu chu hei kan fate hian an pi leh pu te hun laia kan lo tih dan thin te kha tunah hian Mizo tradition khatiang kan tih dan thin te kha an hre chho ve a, hetiang hun eh an tawng thei te hi a lawmawm hle mai a, tunlai chhanah puan tah te la hlum te hmuh tur pawh hi a vang a ni, awm chu awm anga amaherawh chu a vang em em mai a, khatiang an han hmu a. Puan te an han tah ve ngei a, la te an han hlum te leh puan te an han bang te ah Mizo ina mahni thuam puan an lo in tah chawp ngei mai mahni kut chhuak an hmang thin te kha eh an tih dan thin zawng zawng kha eh tam tak an hriat ve phah a ni a lawmawm khawp mai an lo en ve hram dawn nia.